Thalaite hmasawn tuma kan buai em em lai hian kan nu leh pa te leh kan hmangaih te mai bakah keimahni ngei pawh hian nitin kan thlan theuh, kan hnaih hret hret theuh a ni tih hi thil sawi nuam lo tak mah ni se thudik a ni. Hun hian kan hmangaih te engtik nge a lak dawn tih kan hre lo a, kei pawn ka hre lo a, nang pawn i hre lo. Sap ho nun dan leh tawngkam te kan nitin nunah keimahni Mizo tawng ang maiin kan la lut a, kan hmang tawh a, entir nan phone pawh biak hlatna kan ti kher lo a, tin phone call a lo kal pawn chibai kan ti thlap thlap kher lem lo a, a tam ber hian hello te kan tia. Chutiang ang zelin ka sawi fo thin a, an nun dan phung te kan copy duh a nih ro ro pawn thil tha entir nan chhungkua in hmangaihna an lantir a, ka hmangaih che tih te an inhrilh thin ang te hi entawn ila ka duh em em a. Mizo te hian nu leh pa leh u leh nau te pawh ni se kan hmangaih thu hrilh hi kan zakin kan inthlahrung nge kan lai nge kan inhrilh lem lo khawp mai a. Chhungkua tang tan phawt ang aw, ngaihzawng te chu in lo hrilh fo mai thei a, kan lo hrilh fo mai thei a, ka hre lo a. I chhungkua nu leh pa leh u leh nau te pi leh pu te pawh niang chu chutiang zelin midang kan hmangaih te pawh kan hmangaih a ni tih hi Hrilh hriat tum ila. Tichuan kan han chhuak leh dawn ange. Lo awm reng ru aw. I nu leh pa an la dam em khawngaih in? Aw la dam e. A van lawmawm ve. Vawiin hianin challenge siam kan tum a, kan duh a. Chutah chuanin khawngaih in i phone in i nu emaw i pa emaw i duh zawk zawk i hmangaih thu min i hrilh ngam angem i hrilh thei angem? Aw hrilh thei ang. A van tha em? Kan call chin ang hmiang aw. Awle. Loudspeaker la maw please. A volume kha sang ber ang ka ngaih in aw. Ala a full a mi a. Hello. Aw pa. Aw enge. Ka hmangaih che. Bang tawh mi? Aw bang tawh e. Aw ai la haw lo hei MC kawtah kan awm a. Chang thei e. Aw chang thei e. Aw hei ani hei nakinah ka rawn haw ang aw. Ka dah mai. I tuma ber i chhungte zinga call chin ang aw a van lo awm dawn ve a. Hello. Aw eng ei tia u. Ei tui vel an kal lo. I buai em? Buai lutuk lo e nge an ta. Ka ngai chia ka lo call che a. I maw? Eh in reh bawk sia i ka ngai cheu a ka lo call cheu a. A sian aw i i maw ka tawng hre tha thei em tikhan aw ka hmangaih lutuk che a chu chu ka lo Hrilh che nih chu. Tho a lo e, ka hmangaih thu che ka hrilh ngai lo lutuk che a, ka lo hrilh che nih chu. Fel lutuk, ti tha lutuk aw, kan lawm lutuk aw. Ka lawm lutuk chuan ka hrilh ngai lo chu. I pa a dam tawh a? Aw dam e. Pa chu lo dam reng rawh se aw, ni pawh lo dam reng ru aw. I fel lutuk, chhungte i hmangaih thu i hrilh ngam a. E nu i maw i thil e e e i englo thil lo hrilh tur che ka nei a i maw ka hmangaih che. E khaih a ka van dawm keipawn ka hmangaih lutuk che aw ber ber. I nu emaw i pa emaw i hmangaih thu hmaichhanah i hrilh tawh em? Ai la hrilh lo. E chuti chu vawiin hian hrilh ila tiraw hrilh i ngam ang em phone in loud speaker in a van lawmawm dawn ve call ang aw a. Aw, Chingthan Siam eng nge an ta? Aw, pa. Aw, i i ka hmangaih che tih ka la hrilh ngai lo che a, vawiinah hian lo hrilh che ka duh a. A ni maw? A hau e, eng nge chu chu maw? Aw, ka hmangaih che. Maw? Aw, ka hmangaih che. E, kei pawn ka hmangaih che ka duh a. Mi rawn ual tawh suh. Ka ti lo. I ti dawn e. Aw. A ni Valentine Days kha an ti la, a liam a liam ve leh i tia. Aw, nu. Hello. Aw, ka hmangaih che. Nang pawh ka hmangaih che, nu ngei ni. Pui. Ah. Pui pui a nu ka hmangaih che ti rawh. A nu ka hmangaih che. Ah, ale. Martha ti ve rawh. A nu ka hmangaih che. A pui pui ka hmangaih che. Ah, ale. Bye u. Ale ale. Eng ni ngei a vawiin Mother's Day maw? Eng ni mah ni lo ka lo ti mai mai. Khawnge awm a hei interview kan la maw hei nupui te hmangaih zia thu hrilh tur an tia hei ka hmangaih lutuk che a. Sawi ve ngam dawn em aw hotu nu khan. A lawmawm lutuk. Nu leh pa an la dam em? Ka pa hian min boral san tawh a, ka nu hi a la dam. A ni tak chu. I nu hmaichhanah i hmangaih thu i hrilh tawh em? Aw, hrilh tawh e. I van ti tha ve. Vawiin hianin i hrilh nawn leh ngam ang em? Phone ta ila khawngaihin. Aw, ngam ang. Call ang aw, van tha em. Hello, nu. Aw, i keimah Mabiaki. E, i maw? I ka hmangaih lutuk che a. Aw le. Lawm lutuk aw. I fel lutuk. Nu leh pa hmangaih thu hrilh hi tha ni tawh aw. Damlai ngei hian kan lawm lutuk aw. Aw le. Vawiin hianin i nu emaw, i pa emaw, i unaute emaw i duh duh i hmangaih thu i hrilh thei ngem khawngaihin? E e, hrilh thei e aw. Call chin ang aw. Millennium Centre chhakah kan thu a, waiting shed ah. Min buai em? A buai lo e. Englo maw? Umm. Chula chu ka inpe khal ve ang reng sia e eng emaw hei. Englo kan chhung zawng zawng te kha leh nangmahni zawng zawng te pawh kha ka hmangaih vek cheu aw. Ngati nge? Ahh hetah eng emaw hei request ka tawng a zawhna eng ah zawhna englo vel kan tawng a maw. Ka nu leh pa te pawh kha min lo hrilh sak dawn nia. Aw Bawihte i pi kha phone pe teh ka lo be lawk ange. Aw nu nu. Ka fate nen, kan unaute nen min enkawl sei liantu leh i i hnute tui ringa hei leh chen damna min petu i nih vang hianin leh hriselna tha te kan neih theih nana Pathian hnena i tawngtaina tia min hmansak a, Pathian hnena min hlan rengtu i nih vangin ka hmangaih ka hmangaih che tih nu ka rawn hrilh che aw. Ka pa pawh ka hmangaih aw, dam reng rawh u. Hriselna tha zawk neiin dam reng rawh u tiin duhsakna sang ber ka rawn hlan chu aw. Chuan ka pa kha awm em ka lo be ve lawk ange. Aw pa, hriselna tha zawk neiin dam reng rawh u tiin ka duhsakna sang ber ka hlan chu a, ka hmangaih ka hmangaihna sang ber ka rawn hlan cheu aw ka pa ka nu nen aw, kan pahnihin aw. Kan tan theih tawp min chhuahsak zel a kawng engkimah kan nufa tan Kan nupa tan pawh in hlut ziah te hi tharin ka hre chhuak zel a nia aw, nitinin in chungah hian ka lawm tawp a nia aw, a niu aw.